Thil tu zong zong tin sivai ka channel tang kalolom ne cheu voin hemi video a chuanin ala no pang mmc amaro chu zu po in silo ma se thin thau bon na ve tiang chi te chuan meichia ania nutling to ania amaro chu zu po in loin thin thau bon na ave tiang chi te kan lo sangayem chuan he thin thau bon na hi ngai tha mai chi ne lo ta thin na chu video masa ka soi to ang khanin kan taksa poimon lai berania khami berena natna anei ang chi ni wangin mundang danga kangkai theya atopa thinro thin cancer chuan nunna kan chan pha hial thei thilani wangin engtiang khopin nge apoimo ti te chuan engtiangin nge kan inven film khurang engwang nge hengtiang anga zu in nisi lawa thin thau bo an ve tiang zong tele ele in chuan inveng dan tivel zong zong khen khanin ka thei topa kim changin ron cover ka tum dona chu atop thlengin longai thlak sak don nia ole masain kan thin poi mo zia hi soitel lo thei lo ania hei ai te hianin han soi thiamila chu soitor hi tam tak om ta amaro chu atlang pui thuin kan thin hi motor engine ne na te khin chuan motora engine lai pui ber ani angin kan taksa po ani vea ama bera chia chuanin kan cherup pha theini chu enge an na tho tlang pui kan ti chuan kan taksa protein siam na ate chuan kan taksa ina energy kan tlan vak tur ang chi te khang tenga kan chak na ron nei tur anga te kha thin atangin min phor chwa sak thin ania chuan kan thisen a thum dan zong lo control tu lo ti sang tu lo ti hniam tu te apo kan thin hi poimo a chuan kan taksa hianin toxic thil tam tak aluta heng toxic thil lo lu tho hi lo thian fai tu chu kan thin ania apoimo em a chuan heng tem khopa poimo kan thin hi alo na ve theya thau in alo bo ve the ni chuan khami thin ari na zonga mun nga then mun khat mo thin kha te khina na pon som vel te lo ni ta se khami pon som kha mun nga thena mun khat khang kha thawina alo bo to chuan thin tha bo nan na kan nei tan to tila osam takin asoi theome chuan thin thau bo kan tia hianin thin hi heti hian omang achunga thawin heten alo bo ang tiang chong chi khanin angai thei tlata ama ro chu khang tiang ni lovin thin thau bo nan na kan ti chu thin chunga khanin thau alo pung khoma thawin hmuna lo tel tel ti na ni chu ta tang chuanin thin na tho dan kha aron ti ching pen veka thin kha aron khoi chen he aron sop chen he em thina ni ole thin thau bo te hi eng ang mi te ange an nei thin tlang pui ti chuan ama saberin zu in mi te anianga pakhat le chu zu in mi alo mi te chu sap tong chuan non alcoholic fatty liver disease ti tanan kowa zu in mi asilo mi te ho nen apo thin thau bo nan na hi om ve thei tlat ani chuan zu in mi te kha chu soi to lo mai la zu in mi asilo hian engting e thin thau bo nan na an lo kai thei ti lama kalila achan tlang pui chu thil thlum du lutuk mi te chuan zun thlum thisen thlum nei mi te chuan mizo chang ang chi kan tiang chu chang phut atanga siam ruti ang te po ni se chuan chi thlum chini ngai na em mi ang chi te chuan juice ami thei tui kan tiang chu mo chini tel chop tam deuh heng tia ang juice ngai na mi te a hianin mu tur tam em a chuan pakhat le chu taksari zong weight tam em mi te mi thau te ti jok meng mi thau te a hianin a mu thei then ani nachina ka soi tong bokin kan thin a rei zonga mun nga thena mun khat kha thawin alo bo chan chu thil thlum kan ei wang te kan taksa a thau em a thau kan lo nga lu to ka thawin khoya nge au mang ti aloin nial boy ve chu ta chuanin atopa thin aloin khol khoma khang tiang mi te chuan thil thlum ngai na juice ngai na mi te akhanin
fatty liver disease hi alo omvea thin thau bo ti na nya ama sa chuanin ari hi angoi choi ve mem tila swalong chu engma natna hriat tham loin a oma ma se khamia kan loin ngai sak tok lowa kan loin test tok lowa kan omdan le kan thil ei in te chuan kan living lifestyle kan lo thlak dang lam tok lowa kain care tok lowa ni chuan a next step a kai le a chu ta tang chuan thina khanin thau ron tam tel tela thina ron sop chetel tela chu ta tang chuan thin ro nat na te atopa thin cancerin a thi pui tiang chi te kha a thleng the ni chuan thin thau bo nat na nei ten eng tiang symptoms tenge an hriat the ti chuan symptom ti chu eng tinge aron lan chhuwa ti chuanin chaw ol em te engwak ma ti silo chaw de oreng ang chi te chuan helai hin om na lai zon na de oreng pum na ti anga om reng chi te chuan khosik riai riai sik chuak tak tak silo ang chi te khang kha ani de utlang puya chuan thinina natna ator a aron lan chhuwa dan kha chu video masa ka siam to a khongain a en chak chuanin min lo va thlir sak ola a hret ole engtiang eile in tenge thin thau bo natna vei te ta na tha em kan ti chuanin thlai na hring te hian ni chu chu a om zia chu thin thau bo na chu kan thin chunga thau kha lo tam ve a chuan kan thin kha lo thau ve em ti na nyang chu le lam jong tak chuanin taksa kha lo thau che ama mun dang danga thau te kan lo ne khang ho jong khoi nge kan da khom ang tia ngai to in atopa hina alo in khol khom tiang te pona soi theyang chu chung tiang na chu eng wangin nge heng tiang na hring te hianin thin tan a that thei ti chuanin heng tiang khai na hi kan eya kan pumpui na a thial nan hianin kan taksa energy tam tak kha pumpuin a mang let ve le ni khang khai na re a khanin calories kha atel tlema kan taksai na amamo tok che atela achuang liam kha tel lo wangin energy thau lo siam bel tur ka ti zong chu thau lo in siam bel tur a om lo mai ba ka kan taksa chunga thau om sa te kha calories anga energy anga mangin kan pumpuin a thial le chonga chu ta tang chuanin thin thau bo tan chau pon lo kan taksa pumpui tan a thani thai na kan tia te khanin an tam te beans te chuan thai na hring sang kha atelang chu chuan pakhat leya proteins apo proteins thachi kan tiang chu arsa tanga kan don arsa ti atang kan tiang chu a om ti ang chi te tel lowa chum arsa ang chi te chuan artui te sanga te khang anga protein so kha thin thau bo tan a tha ni chuan pakhat le a chuanin thil thum ngai na bik tan tiang chu thil thum kan lo ngai na ni chuanin sweet te le pk ti vel te a ai o a apples te orange te mo khang te kha alo ei the ni chuan tun nuwa scientist hoina an zon chua an hriat chua thar pakhat tha chu coffee hlang mo 3 in 1 coffee ti vel ni lo coffee hlang coffee kha aphuta an lo siam chua ang chi kha khang ani lo le green tea ho hi taksa thau tan ti to meng chu e thin thau bo po ni se mi thau te tan le heng tiang weight loss tan po ni se a hri selani tin an hra chuak tharani marma heng tiang health education lam soi thin doctor pakhat phei chuanin jing breakfast atanin artui pum ni le coffee no khat in ula chuti chuan tiang chi khanin a soi helani ole engtiang ele intenge thin thau bo tan thalo kan ti le chuanin ama sabera zu ane photanga chuan pakhat le chuanin thil thum ei kurtai te po te lang chu kurtai te chuan sweet chi sang te sugar tam deuh juice energy drinks te po te lang chuan ice cream po te langa heng ho hi thei patopa loin sum turani thil thum hrim kha sum thei chuan a tha ni chu heng tiang ho hi calories atam a chuan thin thau chau po ne loin kan taksa ati thau du bokani thau chia asiam du
kan dula te pawh ni se heng lai vela te pawh ni se thau chia siam du hrim hrim awangin taksa tan a hre se lo ni chuan mizo kan ni na angin han soi tai la katong in lo huat lo ka bai se a kan mizo te national chome voksa hi hei hi thau atam em em a then phei chuan a thau na lai lai an e a heng te pawh hi thin thau bo tan a thalo ni taksa tan pawh a thalo hrim hrim a chuan thil kan tel tam deuh nena kan mo heng tiang te hi chome kan ang chi te hi thau atama calories a tam lutuka thin thau bo tan a thalawa chuan changphut atanga siam ti to meng chu changphut var tanga siam ruti te chuan kan mizo chang pawh ate lang chu mizo chang phei phei chu kan han kanga khata khan tel tam teuh to alo mom to chu taba ka chini kan an nor le a tiang chi kha thin thau bo chuan a hoi em em ani chuan noodles tiang chi te pawh a hwa a chuan heta pakhat le poimo tak soi tur ka nei chu painkillers na chok na te hi thin thau bo nei anga in hria te chuanin mani thu thua ei a chi mi alo ni a chan chu kan thin hianin kan taksa chunga ron lut toxic thil ti to meng chu heng ho ai ba ka kan damdoi ei ho zong zong hi alo thli fi ma kan taksa ta thatur ho zong zong kha mundang danga kan taksa mundang danga a thon dar ve wangin kan thin kha chiat to sa na kala in a chiat bel tur kha e mani thuin kan lo ti chiat bel lo nan in sum a thani doctor te le mithiam te ron phota ei a thani ole top te ber tan chuan in engtiang in nge kan in ven theng kan ti chuan mi thau deuh kan lo ni chuan kan taksa ri zonga 7 atanga 10% vel kan ti tlak thei chuan kan taksa ri zong kan ti tlak thei chuan mo in ti cher thei chuan ti po ni la swalo ome khate kan ti thei chuan in thin thau bo nat na kan veng the ni percent tam tak kan veng the ni chuan tui in tam po hi kan kal mai ba ka kan taksa pum pui ba ka kan thin po hen alo du ve em chu zunia chuan painkiller na chok na ei fim khur ti te le mi thau te kan lo nia zun thlum nei te kan lo nei phei chuan in kum khata atlem ber voi khatal chu ultrasound te mo chuan liver function test kan ti thin natna an nei nge nei lo ti test na ang chi kha kum khata voi khatal chu nei ila a tha ni ole kha zong kha voina ka video ka ron sei du chu nia he video tanga share na ilo nei pun belani chuan khonga in comment like subscribe dule share khen po min lo ti sak don nia next video ka in mule don nia kalome